ole thian dom le fel tak tak te DZ official channel atangin chibai kabuk le veka cheu don ti sei bung thum na ngai thlang o chutia rengel min soi nu chuan kameng chuak le ta jok maya ma se ama ang bok chuan tu mel ma mu tur om hau si lo kan hoi kol ngel po in tunge min ron soi har thin tu chu mu tur om hau lo mai min ron soi na sangiang mai si a ka ngai thata zan lo kana ani berin ka hria a ka liam tor chu anat e ma wangin thi mai ka du to jok la ya chutia min ron soi har le thin chu ka thin te po ur lek lek hiala chillem tur tak ngel po ka nei to lo wangin ka dang ro lu tuk chu ka ang loi loya ka kela chu kamal pui thleng main aron vung puam chho ul to a avun na saddan chu puak ke hlom khopani chet po ka har sat to le a hetiang te hrepa mani chau le nga la hun top man hi kalo suang to phak ngai lo wangin ka tak sa hliam ai ma chuan karil ru chu aliam na zoka ma se tuna chuan ti thei ka nei to si lo hetiang te hrep ka ni le don ti in hriata sakei te khalawin se hlum tir lo lo zokila thatur ka tiril ruwang wanga tuna ka om dan hliam na si thi mai thei si lo boi som tu om bok si lo ka om dan te hrep chu tlom thlak lia hli hian ka hria karil ruwa karam wa don zana kan nu thumin cha te tumdang ang lo taka nau pangin min ngen chiam dan te karielu zana ka saka mai dan te tuna ka thien nu ka ton tran ter dan zong zong tele ka tun din hun mek te chu ngai tu lo po tumila karil rumit thla chuan ain dot thlap mai hian aron lang zut mai si a damin dam lo ma ila ka chunga hian engmo tak zonga thlenga ni hi satam tak kalo sai thluk to na ka silai chu ka mel wang wanga tuna thung chuan mani nun lak mai chu karil ruwa lian ber ani ta thi chak ngoi ngoya dam hi thi ain alo hreom hle ni ti ka hre chuak chiang ta nge mai silai chu banin kan ul bunga muang chang chuan amu chu kan thun le a adot chu ka pum zona da in a me perna chu ka kelama chuan kan da thlanga la mani nun na em han lak chu ami pahna lo hle chuan hrema ila katan be sei tur om to si lo chutia thi hun nga ngot mai chu ka chak si lo wani ame perna rapuak tur chuan ka ke chu tom kan tuma ma se ka kena lo lam jok po chu kalo tom thei ta reng reng lo mai tom chu soi lo chet po kalo ti che tha thei to reng reng lo mai chu ni in ringel ka be nu po in ka be dong ta thak maya ka van nei nge ka van duai po ka hrelo ka dula silai ko mora khola ka kuta me per kan tumla chuan ka silai dot chu ase wangin a me perna chu ka waban phalo chi chi si a ka thin or chu beidong zetin ka hachang ka thial rap rapa ti thei eng ma ka nei tak lawa chuan ka mai mi ching le ta wang wanga chumi tuma kan har le chuan khuwa po alo thim deuh chul to mai chu ni in khuwa ron thima atlai tel tela ma se karil ru chu a har tel tel thumin ka hria a chumi zan chuan kamu hil tlem kher mai ma se khowar lama chuan kalo ching ve se kaniang khowar rola kan har chu kamal pui pahni chu engemoni hian adel ni mai hian ka hria a in bengkang mewa kan en nak chuan le malpui tiat zet safai hian ka kong thleng mok hian ka kelam chu alo dol to chu ni in kan muthut mai chu ka phuna sangang mai mi emel kuo maya kanin munai dun nge mai ka silai chu ka chu wata ma se kan ngai tu chianga ka arem lo ba ka ngot chu fin thlak berin ka hrele talo ka chempui chu kan dable wata ma se han sa ngek mai ka tumpo chu arem le ta chuang lo top mai bung mok khopa han vai chu ka chak kher maya ma se ka ban phak china chun sat ngot ta ila ka ke chu ma thei lovin ka sa tel ngei don si a ti dan tur ka ngai tu na satange mai ipte puya ka mai tal chu ka phor wata ti chuan ka ban pha ka na ro le mol tang ro omang ang chu ka tham khoma ke zong pui tiat vel thing tang ro chu ka kuai bal moka ti chuan ka sira chuan mai kanun ta a
chuti chung chuan zoi in saphai chuan min muam thu kret kret a ka chet vel jong te chuan ka lu thet ni hian ka hria a karapin ka man mo ro ang reng kher mai ka mei nun la chu al zo puata ka tumber thingtang ro chu akang mut man si lo ka tal chuak theilo mo ti in thei to pin kut in beng khal chuan kan tal ta a chu vele anin min dol pil thuai atum ve ta sau mai ka tang me si lo chu ka lut thuk zual ta sau zo ka kamang ang tan ta ka thanei zong chu som khomin tal chu kan tum vele a ma se tha loi kalo nei reng si lo ka taksa chan ve ai tamma adol pil to wangin ka tan tan har sa to si tha top chuan han tal bat thin ma ila ti thei ka nei tlem kher mai le ka mei chemal zo to chu melin theilo chuan kan chema ma se al le tur om to si lo ka thin rim nge mai ka ban pha ka nom nok le na thil ro chu a thei angin kan tham khom le a ti chuan chem nun chu kan tum thale tangat ngat maya reife ka be nu chuan aron al chuak vele ta multang chu amora avuanin al na satlaya pianga ka son kuala al kai ma in meyal chu arem le titi tan tatlat mai phak lovin ka chem rama tran mun arem si lo muchung titi nak pek rem lo zet chuan ka beya chuti line min dal thuk tul mai si thi tuma mani in ka hlum hial le dam thlak le nei to lo khopa riam tuar thi mai tu to zok ni mai la ani bokhu pakal le chazong mai na tram ne ma min mana tum chu ka du bau lo man mo lu tukin mai chu ka chem mola ka du le ka be se yangin al kai har si ma se to pa chuan ka thingtang ken chu aling ve ta wa a lom takin thingtang chu ka chem ngal soka ka dul adol kim ta ka thingtang ken bak chu ngai tu dang ka nei lo thanem nga min ka chem miel ringot mai ni ka du to ka chem lin nu chuan saphai chuan ka thin zon vel alo dol pil mana ka thok po boi tamap mai ti chuan ka thingtang chem wam ham mai chuan min dol pil vek tum saphai chaldara tak chuan kan nor ve tamaya chu thil zet chu adu le abe se ang ani tabik lo ti chu hei rual om lo ve amei lam chu a chengal tuala kein kanor na tul thung boka ma se ka thingtang ken chu akhat to ka chemlin zelangai wangin ka chem chung lek po chuan maran son vele man zi a ti chuan thingtang chem pa reng chung chuan kanor nan ta a zoi in ama chu ai nuk dok ta hret a chol hau lovin thing chu ka chemling ngara ti chuan ani tol niam zel thunga atopa chuan ka khup thleng chuan ka in phoi le theita a ka ke ka phor chu kim rual chuan ka chem pui chu ka chu nga la ngoi takro ka chet ve hun ka ti chuak supa tran mun chu kan chiam rem te a kha ka chem pui hi dol ve jok ro ti pa in kan vai ngeng maya abung chiang nge mai atal topa a sei boka abung le lam ringot po chuan atal vel na a abula mau vel chu avotliak pop mai amei lam le la sei lam chu mun thuma kan chu le ngal zata ti chuan a zal ta nok mai keipo abula chuan ka thu ve ngal noka ka taksa adol chin zong chu anal pur maya nang le ban thlek thluak rim chezet mai chu ka taksa chuan afan thluaka ka ten nge mai asa ka du lai chu lepin ka repa min dol lek tu chu ka ei ta zoka ka ke hliam vung ko lu mai chu alo hil duak maya avung po alo zi om ta hle mai engtin nge ka omang ti chu ka ngai tu ara urawa ho wang mai chu nge tha ang ka thian nu kha zon mu le ti chu ka ngai tu a hong don ta ila kongchin kha kala hriang em ka ho thleng zawang em ti chu ngai tu tham takani ka thian nu kha zong le ta ila kala zong mu le theyang em ka mu ma hian ka bo mai ngem ti te chu ka ngai tu a ma se a khoilam lame ma jok chu ka zo angai don si chu tiaril ru boi taka kai ngai tu alai chuan thom ka hrele ta tlat mai thom lo chuan lam chu ka hoi wata chu ta chuan ka thian nu ngei mai ka lo ngai tu alai mek chu aron lang le ta lol mai le ani po chuan miron mu chu makati mel ve ngang mai ka omna aron thlenga
ka saphai sa hlum lo let nuai mai mu phei chuan makti takin a en ta renga reife nuwa chuan min ron pan hnain ka hliam vel chu a khoi kual dan dana makti mel tak hian min han en le ngot thin boka engma dang soipui the chuang heklo ka silai chu la in ka tho nga la chu vele ka bana chuan manin ama chuan adu la lama bok chuan min hruai tum le ta ka hliam po chu karin ai da in ka kalpui theya kalo mang reng hle mai boina em thran lovin choma zet chu kan kalta a chonhulama ero chuan ka ke bok chu aron na le tan tatlat mai ma se ka din chol lek po in chol chu phal ta reng lo mai min hui lo le ron let le in ka bana chuan min ron kai ta zel maya a dan chu makati deu wangin ka kal du lo lui chin tangat maya ma se ka bana min manin min pot tangat ngat mai a topa chuan ka kal le ta nge a kan kal thui tel tela a phur tel boka kan thleng hnai to ani karin deu wang chuan kena chung chuan kalakal lui ve rama beliang mun hun vela chuan ama jok chu ding ta kalam ron hoin min han en wanga keipo chuan chu tia min en tareng chu kalo en let ve a kalama akut ron phar chu pa chuan min ron nui ve suka a ha chu awar lem lo hle mai adin na ka thlen phei chuan kan thlang lam thinglian deuh pathum din thian na lam chu phur zetina koka a ko na lam chu rang takin kan hoi ve nga la ma se enge min ko mu atum o mang chu ka mu hau lo ka mela enin athil ko chu ka mu lo ani ti a thiam aniang ama aya war le zual chuan an kok le sak saka ngun le uluk le zual chuan a ko na lam chu kan en non le a ngo chunga thinglian le seibik pathum ding thiang rol bak chu thildang lam o mang ka mu si lo ma se angai that nan mu ve ni om takin kalu chu ka buta ngau ngawa ani chu lo mel takian malam panin akal ngala ke chuan ke ma riat tham lek chuan engma ka mu ve lo ve kalo ti supa muang changin ka zui le ta naka kan kal na chu ama kan kal na nu kha ang riau hian ka ria a ma se ka chiangam to bik si lo a chang le chuk zong hli ra pan tur ni om tak kha a chho zong ten kan kal le waka a chang le kan chuk le ngar thin boka a chang phei chuan kan kal kual ni te hian ka ria hei chu ni china kan kal na kha awa ang ve mole te kan ti chuk le phong mai thin kan kal dan chu hrethiam lovin ka bo tul ni mai hian ka ria min ko mu laya a hlat vak to lo te lul nen khan thlen ti reng kan nei ta lo ka beidong thut le mai ka tum lai tak chuan ama jok chu ading ta lol maya adin rual chuan keipo ka thu sop ve ngal noka ma se min kai tho le ngala kanom na chu zol rai deuh hi ani a ni tlak to wangin ngo chung chu athim deuh rui mai kanom na lai vel chu kan hoi kual vela kan chak chia thinglian le sang zet mai chu ka han mu ngala kan pia dewa chuan chu tiang thinglian le sang bok chu ka wa mu le a thanglam kan hoi thlak le po in pakhat dang chu alo ding le chi a hei nge hi ani mo ra la tanga min ko mu ka ti chuak sapa chung thinglian le sang pui in kara chuan bung thinglian zet mai hi azar duai mai boka chumi thing omna lama chuan min kai thlata kan thlen ma deuh chuan dil hi alo mol top mai boka chutia dil lo ngot mai ka mu chuan makati in ka phuna sange mai dil chu akama min hel puya abulok bung thinglian le zar duai mai lama chuan min kai pheya nuam ka ti lo tan der mai ma se le na chi ruala ni to si lo lau wang ni lek lovin enge moti tak hian ka omtlat mai ka hlau chu ni chi in ka hre si lova ma se ka khuru der mai bung kung din na chu kan thleng pheya amuna zet chuan chu bung kung chu alo lian ngang mai patling pali hi kan kut mora in vuanin in hlam kwalta ila kan hlam zo ka ring hau lo alen zia le azar thui dan chu rapom lek hialani kan pi le pu te hun lai kha chuni se huai nei in thoinan le pathian bi ka an biak du hial ka ring chulai mun vel chu kan hoi kual thina enge moti tak hian danglam na riau om hian ka hretlat mai thingin angvek pathumin chu bung chu om zenei takin adin huala abul chia lui om mi alovin dil lian ve tak atlingli lung mai boka chung rengot po chuan entira nei theyangem
nghe ti pal thil thua lo ve mai ni lomang tuine mo uluk taka aduan ni mai om hian ka hreklat ani chu bung chuan thing pathum lian le sang tak tak te chu asan zong a chuan atluk lova ma se azar mol mai chu athui em maya chu tiang khopa thingzar thui le buksi chu kala mungai lo he tiang khop chuan alo om theng ti po ka ngai tu phak hek lo akung bul ringot po chu hel kwal fe tham hian ni a azung te chu pheng lai tak takin mun tin a inzar pharna sakher mai a hna le zar te chu thli chuan an chem ngeng luai maya a hna invori te chu ari kian ari sul mai boka rapom lama te po kal lek mai dil lama chuan kalet pheile a dil tuila chu alo dum tling li pum maya atlet suar dan chu amoi em loi thunga dil tui chu khoi chin ka chak ta tlat mai ma se kal nei ka tum chuan aphal le ta tlat lova kein khoi chin ngei ka du sia wangin ka kal lui ta thowa ti chuan ka juk khoi chin ta rama atui vo a vo dan chu na mai lo takani ko ta hik ngal vong thei mai nia ti chuan bung omna lama chuan min kai pheya akung bul chu kan bel cheng ta a akung sir pangle lam chu alo korong huau maya chumi korong chung chu mu chin ka chak deu wangin handa lu mai ka tumlai chuan ka bana min ron man chota ka phudeu zok le ngal ngoi rengin min nam kianga ama azok chu alut tamai aron chu le mai tak lo wang chuan kalut ve ta a thing chu alian boka a chunga chuan patling pahnih po hi kan leng han ome ama chu ka mu hau lo mai alut ngei kha chu ni si a asir dewa hian zau deuh main a chuk zongin alo kotla huau maya ama ka mu lo wang chuan leikua chuan alu te moni le tia en chian ka tumlai chuan ama azok chu ron wak chuak le ta hlol maya lu ve ka tumla chuan a phal reng si lo kan tum lui ngel po in min dang tlata chumi ni wang chuan ka ti lui du tabik lova ti chuan min chu pui le ta a chu bung kung atanga lam som vel hla a chuan lungti deuh rek ruk hi oma chulam chu kokin min pan pui ngala abul vel chu kham khok rok pui vek hi ani boka abul kan wathlen chuan puk ni om tak hi zawak lovin alo kwa a puk kwa chu kokin anui suka puk kwa chu lian vak phei chu ni lo mihring leng vel tur chau hi ani a chuta chuan min kai lut ta kala nuam vak lem lo kher mai ma se chuk bir ngut ani lo wangin azia taka oma kan lut thuk tela puk chu alo zau tel thunga nakina phei chuan puk chu alo dar huau maya kalpo nuam khop mai ma se athim to wang chuan phim khorero angai dewa koili koinga vel kan kal nu chuan puk chung kan hmalama chuan mai eng ka muta tlat mai kading ngal chota ani chu ron le hoin min ron enwata alamakal tur chuan min ron hui ngala rena riau kan itlat to wangin ka toy hret chu a hrethiam ani nge yang ama azok chu ron let le in ka bana chuan min ron kai le ta a ma se in ring taka ka silai chu hum ka du zo ka wangin akut chu ka pai thlak saka ti chuan ka silai chu atul thut po a manghal mai thei turin ka hum het ru sau ta zo ka mei de kan mu na chu ala hla deuh boka muang chang le film khur tak chuan kan pan hnai dun zela chuti lai chuan ka hriat lo karin ka thlan film chuan min lo bual hu na sa to mai hi lo ni a eng chu kan hnai deuh dewa keipo ka in ring tela ka ma kal chuan lo thona le film khurna em po nei chuang lovin zoi muangin a kal chata mihring ni om tak chu ka mu phak ta ka tiril lam aron khur ngal dera ma se ka inti pachang rama kan hnai chilta mei engina achun phak chin kan thlen chuan ka ma akal chu ding deuh data keipo ka ding ve ngal boka chu hmuna lo omte chuan ke ni pani min han mu chuan phung mu ang mai hian che na chang po hrelovin an meng ka hau mai keila in makti in khodang hoilek lo chuan kamel ve reng boka chu hun makle dang lambi ka chuan makti chu kain en reng tarengot mai ni tu ma che na chang hria po kanom lo chu hun chu khuwa wang kalai an choi ang mai hian are vonga chutia rei tok fe kain en ngot nu chuan kama ading chu akal ma ta a keiro chu kadin ngain kalading ngara
chutalo ho chuan ka thian nu chu an ko clear a keiro chu hlauna le makti na lir hian min en thunga ka thian nu chu kalama ron kal nain min ron kaya re deuh tak chung chuan ka zui ve mai boka chung lo ho chu min ko tir ve atum ni nge hian ka ria a zeizir hian ka thian nu chuan engemaw hi a soi theuh maya ka chanchin le ka in ton dan te chu a soi ni ka ring deuh maya ngoi reng chuan an bula ka lo ding rana min en zok maya ma se min ti na tuma min en ai ma in min hlau wanga min en ni in ka ria a ka hlau thon na te po chu azi om ta deuh chutalo ho chu pitar le putar sambuk em mai khabe mul le mul buk chur mai han en reng po in bul ngai reng lo ti riat tak mai le mi chela walai deuh pakhat naupang pahnih an vain panga an ni a an vai chuan thomno in bel mu mal pakhat man nei lo an lua buklom em vek maya an balin an rima chele boka an mela tang chuan aral ri taka nun mang thin hi anang em vek mai bok engemaw chen zeizira a in biak nu chuan putar chuan min ron pan hnain tim deuh dai hian ka kut chu aron vuana akut avo em awang chuan kalo phu deuh zok nge a ma se ka in siam rem le ngal thuaya uluk le chiang farhan mai hian min thlek kwal ta a mela chuan makti na hi chiang takina mu teya chutia ka taksa peng rang khoilora min en lai chuan midang te chuan hlau thon mel tak hian min lo en thap boka adu to ka min en kwal nu chuan muang ban ra hian min ku ta a min ku zo chuan pitar chuan min ron ku vele a chutiang zel chuan hlau thong le hre mel chung chuan min ron hnain min ku ta veka ke chuan ku let ve po tum chuang lavin kalo do mol ve top mai boka min ku kim vek nu chuan an thutna mun theu chu an pan le ta di a ka thian nu chuan min ron hnain pukil khata chuan min thutira te chuan ngoi rengin ka thutaran mai han biaka an chanchin te han zo chu ka chak em a ma se tuama an tong lo dana an tong thailo vek ni in karing boxi keila in ain biak na zeizir chu amika makpo ka heder mai bik si lo nakina chuan rambal hla changkel kan ti mai chi hi abu chopin min ron hlui ta nok maya ma se a hel hlir ani wang chuan ei ngei na reng ka hrelo ka thian nu chuan a piai thlamok moka a ke ngal bor mai thunga nakina chuan ka thian nu chuan ka ei velo ni ti a riat chuan min han pe ve a ma se kalu thin sana midang te chuan makti mel takhian min lo en thap reng maya an thil min chop ka ei du lo wang chuan rotoi bul cha thazet mai pani hi min ron pele ta a chu po chu kan en wanga ei mai chu hu phor om takani ma se an ma ni lom nan shim po ti in ka chem pui chu ka phora ka khe ta a ka chezia chungun tak mai hian min lo en renga ka chem chu makan ti mel kher mai ka khe zo chuan kan khel ve ta a tui farhan viau lo ma se ati lui ve thei tho mai pakhat dang ero chu ka du to lo wangin ka thian nu chu ka pele ta chumi zan je chu keipo tong thei lo ang main ka ngoi tlon ve ta thak mai ngoi rengin ka thu le a ka ke hliam chu kan en le a alo vung mar le lu to mai chu ni in ka thian nu chuan ka ke churon en ve in a tho ngal thura kil khat thim chin dewa hian engemoni hi awahai ruka thil tui nang deuh thlek thluak hi ka ke chuan fartirin achul tamol mol maya reife azu nu chuan avung mar lu chu azia om ta duak mai engdam doi chu ni ang mo ka teril rona nawa an mei chem chu an putar ber chuan a khat tokin a chom tha sau renga zana lo rei de nu chuan midang ho zong chu mei na en phak lo lama chuan an tolbo zo ta duak mai makkati ang reng hle maya mei en phak lo chin chu engtin nge la omzel ti hre tur po in athim phui mup mai si a khoya chuan an kaldon ni mo ti in kan thlek de ngel thina tuma reng chu mu turanom si lo ka thian nu chu kabula ron thu hnain min nui sen sena ka silai le ka chem pui chu la in ka sir dewa chuan ada thata a mutura min ti nan zoite hian min nem thlu a min en wang nu chuan muang changin thim china chuan atol bo vele ta dai mai ke ro chu ka thu chuak le rang khop mai ka silai le ipte pui chu kala hnai le ngal thuaya
kasilai chu uluk takin ka endika ti chuan thutlei var tum chuan ka thut mun ka siam rem ta a muthil na chi nia ka hriat lo wangin kameng takar mai ma se ka chau em awang chuan muchuak chuan min ron jem ta chiaya muthil lo chu thazo ka hriat chi awangin ka in ti hat lui ram rama bu pol jinga sajudan che ban soi ang main thom ri hlek ka hriat na lama pianga chuan ka hoirang thin kher mai ma se ka taksa chu achawin ka hliam la dam chiang lo nen inti har lui chu tum sate thin ma ila ka hriat lo kara chuan ka lo muthu le thin ani ti ka hria a ma se reiro chu ka muthungai mi lo thung ole ka ti zong kha bung thum na chu alo ni le ta a bung li na ahun ngaya min lo ngai chan sak le vek don nia